Midangin kan chunga thilmoi vaklo anti chang hi chuan han thung rul ve sak mai hi achak om thina then kat te pe hi chu an chim om thiamin an Phuba lak dan te po hi midang tina si lo hian an ngai to chuak thiam zek maya tun tuma po hian mi te Phuba lak dan chim om ber ni za thlak lai fing tak tak te kanan ho dona an ni poi an lo soi kher hi anin chir ve vong hlomin arin om guitar ti chiat zinna vela kan bek le bung ruwa kan lo ti bo to ani chuan he musician pakhat Dave Carolla Thilton hi kan hriat thiam puin arin oma sangni le pariat khan ani baka khol zin engemaza chuan Chicago O'Hare airport a Carolla guitar cheng dollar sangthum zanga man zet chu athok tu ten an thlau chelai hi an huwa tutianga thilman tole chel chu bom chunga thataka tuam ompo ani a nima sela airport a thoktu te zok hian Carolla chu a guitar chu bom chunga da lo tur le da an phal sak lo wanga tutianga alonga zinpui chu ani a chu mai baka he musician ina a complain thelu po hi United Airlines lam hian lo no sakin an airport dan angin darkar somni le pali chunga complain a thelu man lo wangin an lo pum sak do lo boka ti chuan thlako chung chu ani hian an bo zui ta a nima sela malak na chuan omzi anei thei tak lo awangin ani hian Phuba lak dan tur dang dai de umai angai chu chuak ta a Phuba lak dan tur kal mang te chu then ka chuan kan lo thiam mai ome hi a guitar chiat chung changa hian ani hian hla phuin a sa chuak te boka a lyrics then khata chuan ke in emo motor te in local zokila a chan chu United ho hian guitar anti chiat thin wang ani ti te atela he video siam hi anti chu arang hian alar chho ta ngal le a ni khat nia po mi noi khat singa setin an en mana hemi awang hian airport nei tu te chuan Carolla chu bepopin thu pha te an choi ta a choi ang tur tul ang te po chu choin guitar man te po chu an pele le ta a ma sela apoi tur ang zong chu apoi vek man to a he la hi iTunes lama po kar khat chunga hral number ani zui ngal buka anei tu te hian an ming chiat pha ave le ani tuna he video hian million som pakwa viewer anei mek ani laptop rook vete kantum ani chuan hacker ta kherlo deuh hi rook kantum thin don nia he laptop nei to pa Mark Bell anti po hi chutiang mi chu ni in ani hian polanga azure line application sim dan te alo thiam de to a he pui chu thiam na chu ani hian chom chho zelin apui tling nu pe hi chuan computer thiam tak mai ani a ti chuan le ni khat chu marka laptop chu abo ta thut maya tungai ani ti shelo hian a laptop chu an lo ruk sakhi ani peka ani marka chuan a thui chuak ol sam mai sia aro tu chuan a ruk atanga re lo te a hian video lo la in chu video chu alam lai ani a alam thiam lo mai ba ka ani za thlak tel em a marka po chu anui fe nu chuan a video chu YouTube lama te upload sakta a chu video chu viral zui ngalin alar chak ta le a aru tu chuan laptop chu ron thon let le in chumi pa chuan ngai dam dil na le a video remove tura ngen na chu aron thil tel boka masela lom takin marka chuan adil na chu no sakin ai ti in a chang le ta zok ani bol hlo chu a pai na hmuna a hmun lawa bol hlo pai hi thil nok sak tak ani a abekin mi compound le huan vela bol hlo lo pai nur hi atuar tu tan chuan thinrim na tham tling tak ani a California hmuna mi pakhat chuan a bol hlo phur lai chu mi compound a chuan a bun ve rengot meya in hre le in hrangai po ani lawa hetia bol hlo an bun ringot na chan tur hi a om mi alawa ani anga phei chuan bol hlo pai na thatak siam ni in hetia mi compound na an bun ringot hi atimak ve hrimhrima ma sela vanei thlak takin kan ti don nge chu a bol hlo pai lai chuan a motor tang chuan lekha envelope lo tla chuakin ta chuan a pai tu le a pai tu mingte baka a chen na vel zong te a in ziak hlau maya ti chuan a in nei tu chuan bol hlo zong chu truck chunga lot le vekin a pai tu pa in ma taka chuan
ava bun ve ta ani thil thaber chu ani lo mai theya ma sela ava bun ve le tu pa hi chu a hlim ver ver chu arin om in nei tu fel chu za tur mi pakhat Thomas Rivo anti French Rambiel pakhata cheng chuan mi a in alo ho tira ani hi mi thatak ani baka mundanga khosa ani bok awang hian he a in hi atlo zen zen theibik lawa atira chuan a in lu atu te chuan in lu man te po chu an pe ve thina adil na lekha awathon te po chu thatakin an lo chang ve mai thina anu dewa in lu man an pek lei theilo nu po in thatakin an lo dong song zui ve zela masela nu de chuan a lekha thon te po chu anon chang tangai lawa a soidan chuan thlasom pali zet nei a in lu man chu an bat sak to ani ti chuan ani chuan a hun nge ya vakala vadil chu atumta a in awathlen chuan a in lu atu te chuan a in chu an lo chu san to hi ani a nok thei ang berin an lo kal san boka bol hlo le bal chi sang sang an hu chia baka thil te chu a lo rem rum boka bungbel sil lo le ei tur toi te chu fisha te po chuan a lo om boka en mei chuan mihring chen na po a lo ang lo hial zoka a in lu atu te hi an lo in san chuak deuh chia chu a lo ni a heng an thil nok zong zong po hi Thomas chuan a chin fel le mei an lo ringa Thomas chuan a ching fel ta reng boka nema sela an nom nok zong zong chu traka phurin a in lu atu te in thar a chuan ava bun ta vek maya mi fel tak chu nema sela Phuba lak dan ero ani po hian a hrefu thau mai motor parking film khurang o puipun na vela motor lai tak taka hun ching hi anom ve thina midang anom ve ti shlek lawa mani du dan dara motor da ching te hi kanaram ma mai ni lo sap ram le mundang apo hian an lo ho ve in an lo ngei ve thei hle hi alo ni a tuna kan huang hian parking lota park uluk vak lo tele park na tur ni lawa lo da chut ching te chunga hian chimawm taka thungrul hi an lo hre bi khau lawa sabrama kalvete kan tuma motor kan zuk khal ve du don te ani ngat phei chuan kan parking uluk ila a chan chu kan park uluk vak lo chuan tuna kan huang hi kan chan tur ani maya Mizoram apo hian kan na ching vat lawang ti asoi theimi alo painter Chimawm Dean Reef Derbyshire England mi hian hetiang bok hi atong ve a Reef hian na atho zo vek nu po in lo pek lok ani lawa Reef hi Jerry Taylor anti noya thokin Terry hian Reef hi a in sakna a rong noi tu tan amanga atira anin biak na anga chuan dollar sangkhat zanga hlo tura ti ani a Reef hian na tu thataka thokin a len chuaka painting mai baga hian atul dang danga Taylor hi apui boka masila hetia na azofel nu hian Taylor hian Reef hi a hlo chu petla du lawin a chan ve chia pek atum tamaya Taylor chuan Reef chu na tho tur chi sang sang te ako mu le ta a hetia ati kual nu hian Reef chuan thil om dan chu a rethiam ta a engtika ma a hlo chu a petla don lo ti hi a chiang ta a chumi ani awang chuan malak dan tur thar ani hian angai to chuak ta a ani hian a in chei to sa chuan rong dum lein lian taka fia taka ziakin in chei sak idu em teri ang chu ni ve su lo chu pek mai tur tuna chuan a petawang ti hi a ziak taku maya anni pani hi court vela te anin king zui zak zak ani ome dollar sang sari zanga India poisa chuan nuai nga le si nga vel ani ome Brandy Leaf USA ami chuan apasal thren atuma apasal chuan awire sana puin a thian pa laka awire ni in angaya hetia anin thren chungchanga hian Brandy zokhi court chuan dollar sang sari zanga zet mei choi turin atita zoka he hian chan sang sang anei ve a nima sela chu kan soitum ani chi alawa Brandy chuan lom vak lo chung chuan dollar sang sari zanga chu pek atum ta a banka chuan a poisa la chuak tur chuan akal ta a
banka thok ta chuan a chan chin an lo hriat hian rem an lo ruat pui ta a ani hian dollar sang sari zanga chu a pe don na me maya ma sela chu cent som thir hlirin ani ta thunga ani hian poisa thir hlir sing sari sanga zet mei a peta ani chu chung poisa thir ho chu bek lian tak tak som a da ni in avai hian kg za samruk zeta rit ani a apasal hlui tan chuan a hril hei thlak ve du viau ome gym coach chunga Phuba kumsom thum mi kitan agarwal natna autism vei chuan gym akal ve a hetia gym kalna hian ama mai nilawin akal ve dang te po hian an lo soi to thina an music play chu cycling na atan chuan akul ma a tha ati zawak lo hle renga hemi chungchang hi ani hian a gym trainer bula chuan a soi chuak ta a masela ani chuan vin let shepin abula ve mi somthum vel zet mu tura chuan ani hian a hau ta shep maya a hna a in lo tur le ati tur a hriat thu te chu hrilin ati il khum tawak zoka kitana hian gym nei tu te bula thil om dan chu an thlen ve a ni masela an ni po chuan engwaka ma ngai lawin an lo nam nul vel mai maya ti chuan ani hian phubalak nan dan azirta a lawyer tangin kum ni thung azir nuwa lawyer ani theita a ti chuan gym nei tu te chu ani hian korta khingin ani angnat na vele rual ban lo chunga an thil ti dan vel te chu a soita a kitana chuan neina changin gym nei tu te chu thiam no chantir anita a ani hian zangna domna te an pek baka an thok tu te po an ban then pha alo ngai ta a kitana chuan he thila hian neina achang hi alom hle a poisalam thil an i lo thu le adikna hum him adu wanga ti ani thu a soi ani ole kha kha tunchuma phubalak dan chimawm berber kenen ho theite anni a entu de chung alon thu soye